movie tharnen kan ron le ta e tuntuma kan clear ho tur hi American thriller horror sang ni som nia release The Cell ti ani e thalera chuan Catherine din chu sakor chunga chuang chung chuan aron langa sakor atanga chuk vele sakor chu milima achang ngal ama chuan thalera chuan akal ngat ngata atopa mi panopang Edward Bain triloket manga engalo chun tu chu avmu a Catherine chuan voinia longa chuan atiam thu chu ashil non le a ma se mi panopang chu alo ngoi ngul ringot Catherine ni hnunga chuan long cheto tak chu lo langin a hlui to e mei ti in Catherine chuan a soisela chu vele Edward chuan le lamalong pakha chu mule in Catherine chuan tha ti thu a soya ma se Edward chuan mokilokan chu long chu a chia ti a soi thu a shil chuan Catherine chuan mokilok chu atak ani lo thu a shila Edward chuan atak ani thu le ramhuai chikhat ani thu a lo shil Catherine chuan long a char lai chuan nunglama thomron om chu shia in a hoile chuan Edward chu ramhuai a lo changa thil thleng wangalung oilo zet chuan Catherine chuan akuta microchip chu metin Campbell Center a chuan a har chuaka observation room atang chuan Dr. Henry West le Miriam te chuan an thluak na tho an check theilo awang chuan Miriam chuan a chhunga valutin Catherine le ni khoshelo om mek Edward te chu ava check ta a an thluak hi in thlunzawm tirin Catherine hian Edward a thluak hi alu thei ani anu chuan Edward anu chuan an pa in helai muna an thil ti top sana an fa pa chu damdo in pa ngaya shuaya du thu asoya Dr. Henry chuan lo soi buayin kumtam tak an lo buai pui to thil ani awanga topsan mai a buai thak tu lo soin Catherine ero chuan child psychologist ni ma se ama a anin ngat ngam chia to lo ti ero alo sathiam thung an research nei nana sumtum tu ber Mr. Baines chuan thlatam aral nu po a masona an nei me lo thu le an fa pa chuan zialam apan lo thu a soibok chuti la yin Carl Rudolph Starker chu mun ro san to a dar thalang bom a chunga mei se tuitla omna lai pan mek chu alo lang ve a Catherine te team po Edward en kolnan tharuk pek belle an ni a Catherine chuan an kalphung thlaka Edward chu ama thloka lutir jok tur chuan Miriam chu angena social work atilaya no pangte an environment pona khosak tiran ni a an thil thlir danglam thin dan te a soibok ma se Miriam chuan chutia Edward chu khovel shana tir thut le Catherine thluak engtin nge angong don an hriat lo awanga thil ti chia ngai lo thu lo soi ve bok chu zana chuan Starker chuan ami tha ruang chu silfa yin akianga ui Valentine po chu lo bo ve tuara ama chu thira in khain ami tha ruang chunga chuan a oma chu nu omna tuina chim laya puina dila a awlai record te chu enin chu thil chuan ati zau thawa ama le ama chu anin thithata a atuka chuan police te chuan bridge bula tual that tungai nu ma ang chi anei a pasarina tan ruang chu an char le a detective call chuan ruang chu FBI agent Ramsey nena chuan a hmua Novak Ramsey chuan a ngonga thir kol om chu hmu in ama thattu in ama a atha te chin chi anana aloti thin dan ani chuti lai chuan Starker pon parka Julie chetlavel chu alo thli renga ma se aluaron na thuta wangin damdoi chu a eya police lam te po chuan thil mu chhuat har nein tuna mithi hi ama mi te ang deuh vek ani na chungin ama chuan uimul an hu chuaka chu uimul chu arong alo tlaveka chu chuan tual thattu in ami tha te chu atha nuwa a bleach vek thin ti an thar ta ani novek chuan uimul rong nei lo war vek atang chuan miswal zon chhuat theina chance a omti a hreta a chu zan chuan Julia chuan a motor chu adana atanga a bek lai chuan ui chikri a hreta a side la satanga en chuan Starker ui Valentine kha a hmu a achile moti in ngai ven tumin a chuaka chutia awangai ven nu chuan Starker chuan alo manta a atuka chuan novek chuan apol te chu uile truck ke hniak chu chui turin ati a tual thatu in chutia ui mul le motor ke hniak nu chi a ol sam taka chui thei tura a om chu man chhuah du ni hialin a hria a Julia bo thu report po chu alo lut ve in
anu le pa te chu an va mu nga la ramje chuan kum thum liam ta a ui mul rong tlavek an shal thu report dong le in a leitu pa truck ke thla le bridge bula truck ke thla kha a in ang chia ti hria in chu pa in chu an pan nga la police te na in lam an pan mek ti shelo lek chuan starker chu alawin buala seizure chu nei thutin adam doi bur chu aban nga la ma se alo ruak vek harsa ti takin dam doi lak tumin chauka chu apana SWAT team te po starker in ron thleng ve in ni kho shelova alet chu an ron mu a dam doi in chu pan pui ngalin ramje pon in chunga Julia an mu lo thu le basement lama starker an ami mante asong bolna an mu chua thu chu a reporta ami mante video a record na po chu an mu bok Julia po glass sela chuan atanga achavel chu video hian alawin record pa reng bok damdoi in lama po doctor chuan starker chu schizophrenia ve ani thule anat na chu langchuak reng big lovin engamo thong tu a om chang chawa ron langchuak thin ani thu alo soi ve bok starker chau chuan Julia omna chu asia a ma se ani la biak tlak reng a om bok silo chuta doctor chuan ti dan tur ngai to in police ho chuan starker chu Campbell Center a Catherine le a team te puina dong tur chuan an hruaita a starker a video record te chu en hovin darkar somli hnuwa an omna chunga thiturin tui alu kha tir vek thin ti te chu an hreta a novek chuan sel chunga tui te chu hun bin a luang lut tura set sa ani thu soin Julia po an mu vat lo chuan zanin ngeya a thi tur thu a soi bok Henry chuan an thluak in po na khol chuan pakhat jok thluak chu ditekin an patient te thluaka an lutir thu vel dan alo silfi a novek chuan an operation room a station pathum chu mu in patient thluaka psychologist pahnih an lutir thin ti chu a hrethiam ngal ma se atira nopang Edward kha chuan Catherine chi a biak du awangin ama chi a kha an tir zomta alo ni an ti tur chu tanin Catherine chu starker a thluaka chuan a luta a tuten emo mi panopang an baptist lai chu awa mu a tanal pakhata lo om le in uidum rongsen lo in thing thlamek chu a hmule a mi panopang step thui taka atlan chho chu mu in azuya chu nopang chuan sakor alo chula Catherine mu vele kalsonin abir ngala Catherine chuan sakor chu awa chul ve in mi panopang nena chuan Edward a chanchin te chu ashila starker no pan lai chuan lo thon mel taka sana chu enin Catherine chu aron nam sona chu vele chunglama tang chuan dar thlang ron tla in sakor chu aron chan dar ta veka starker chu tlan chele in Catherine chuan a zui le ngala ma se glass bomb a mu chuan a ding chata a chunga chuan meichia alo oma sel pakhata gear lo om chu mu in a kwaya chu chuan sel chu a hon tir ta a chunga om chu hrui hian alo in control vela Catherine chu kalsonin sel pakhat chu alo in hong le a nu pakhat sek tak chu aron chuaka Catherine chu ron potin banga chuan avom tutapop mai chunu chuan lal thu thleng omna a chuan hruaya starker chuan a hnunga puan in kai hnuang chunga ron panin khoi atanga local nge ani azota chu vele Catherine chu awvakin akuta microchip chu a meta khovel taka chuan aron harle a Miriam chuan alo beng dai ve vat bok Henry chuan lovak nena Catherine thil ti mek chu thil hlo om tak ani thu le thil thleng kha atak emo ati chuan atak sa in ator thei hial tur thu alo soi ve bok Julia omna a po chuan tui chu aron luang lut ve a atap na sa in puina adil na sakher mai Catherine in Edward a avakan lai chuan novak chu lo kalin apui thei a in rin le rin lo azota Catherine chuan tu te pon thuruk soi chua du lo an nei thina patient te thluaka alu chuan chung thuruk te chu a hre thei thina ma se starker a thluaka alu eroin a hria du mi alo thil a hria thu a hril pon an chuan nu chuan Catherine chuan TUALTHAH turil ru chu a hria thiam thei lo thu a soya novak pon a hria thiam lo thu alo soi ve bok novak hi a hma chuan prosecutor ni thinin miswal te chu an thil ti sual hnu chawa thiam lo chantir thin ani a chu wanga he na hi zoma miswal ten an ti sual tur an ti sual ma a man an ni theinan a zom ani Catherine chuan starker no pan lain engamo hril atum kha a hre chuak le a
ama chu biaka Julia omna asia chua thei aring ta a Catherine chuan Starker a thluak a lu chu atum le ta a ma se tun tum chu thil a ol samjok be sein Starker a uikha an bula an omtir ve ta a chutian thluak thlunzawm an tum lai tak chuan current churon omlo thutin generator aron nun rual chuan Henry chuan Catherine chu circuit va en chiang tur chuan ati a circuit omna lam ava pan lai chuan ate ta thuta a hoile chuan a taksa chu alamureng ti chu ava muta a thok le khata glass bomb chunga chuan alo om thuta glass chunglam a hon chuan glass chu aladling zong alo om le thutin ama po chu aladling zong in a in khai ta a in phorna a phel chuan tla in chuata thlen ma chuan tui chunga om ang main alang del dela Valentine chu ron langin Starker nena hruai tur chuan atita a Valentine hnung lama en chuan Starker an in chung lama pan lai chu mu in apan ve ngala Starker chuan thleng alo sil deuh buana thlamuan tumin Edward a loket angkha peve in mamona anei chuan chu loket chu ti eng turin a shila Edward an loket alak pa chuan plate chu titla in a ke ta chuai mai le rang takin Catherine chu closet a biruk tir ngala Catherine chuan lo bi thla in Starker chu apa in plate ke wang chuan alo hau vak vaka kong ka hon chu atuma ma se a hong thei tamia lo nuai lama han bi le a chotola ngarul hlir khat a hian alo dinga kong kalam a bi le chuan an shon chuan Starker chu chaw tak chunga lo chan ve atuma ma se apa chuan anu tak ani lo thu le lo enroll ve lo tur chuan alo ti le zek Catherine chu hoi kwal le in closet chung chu alo ruak veka room pakhat thalak chi a hi alo oma thom chu shele thutin Starker chu no telem alo khal wangin apa chuan khut alo thlaka Catherine chuan ti thei anei boxi lo alo khongai em a chu pa chuan istirisa chuan afapa chu ala dep zui ta deuh dewa Starker chu lung che tak chuan a trap ta homa Catherine chu a han hoi kwal le chuan ama arum thalak lem om chunga khan alo om le daya Starker an upat nuwa amitha te asong bol thinna alo ni Starker chu va panin ani chuan enge aron ti alo zota Catherine chuan pui atum thu a shil chuan Starker chuan lo oilovin tongkam chaltlai tak tak chu alo man khuma Catherine chuan a tongkam awanga apa a an thu a shil chuan Starker chu alom lo hle mai apa a chhun lo thu le baptisma chan laia apa in tui chunga hnim hlum atum thu te chu ashila chu du tok lovin an ho nuwa asoi sakna satawanga anak ru le akhaberu ati khi vek thu te chu asoi zombok Catherine chuan apa chu paswal tak ani thu le chu tianga apa in achunga ati thin te chu ati lo top tur thil ani thu te chu asoi ve a Starker chu thin rim tak chuan aron ding deuh hluaya chu vele Catherine chuan akutami microchip chu me in ring ranin alo oma Julia omna chu azot nga lani Starker chu thimjinga chuan kalin Catherine hnunga chuan ramhoi ang tak chuan aron langta a Catherine chu chhuata nam thlu in a ngonga chuan collar avua saka center lama po Miriam le Henry chuan Catherine thluak chevela chuan thil hlo oma om ti chu an theve thei bok an in thlunzawm na chu ti top an tumta a Miriam chuan Catherine in thil thleng chu atak emo ati thu le an ti top thut ani chuan boina lian jok a thlen a hlo thu soin ama chu in connectir ve chu atumta a ma se Henry chuan chu ris chu lak alo ngam chi alo thung chu ti la in Julia omna a po chuan tui chu ron lut le in reilo te a re le vata bangte chu min puina adil le ta vak vaka ceiling a pipe chu mu in ruwa manna anei ta a center lama po no vak chu Catherine chanturin alo in volunteer ve bok Starker chu alo chui shep to ani awangin aril rukal phung asia chian thu a soiwanga connect ve tura in volunteer ani Miriam chuan novak nena Catherine chu an hruai let le theinan Catherine thil personal deuh te chu mangtang kai tur chuan a shila novak po Starker khovela chuan lutin field pakhat meiche pathum lo om chu a hmu a chung ho chuan chunglam en chungin an ka an lo ang phuawa an zinga pakhat chuan an fapa a pasalin alak bo chanchin chu alo zota chu ti lai chuan eng chu hmu in a hoi leta room mak tak chunga alo oma
Starker chuan Catherine loket pe khan lo enin atlan che ngala zui ngalin Catherine khuma thun be a om chu awa mu a hmai kor chu phel sakin maktakin Catherine chuan alo lem kwal vela aril rulak pen ani lai chuan Starker chuan aluron tuam ta thutin a har chhuah le chuan thun be lo ni in Catherine pon alo thlir ve reng Starker chuan ron panin bakche chuan a dul chu aron vita a kot chung te chu a phora novak chuan thinrim le na ti tak chung chuan an chia te chu a lo mol mola ma se a aw vel chuan Starker chu a ti hlim hle novak chuan Catherine chu chhanchhuah thei be se in a unau pa tharuk koma a om nu a boral ta chanchin chu a soita a chu vele Catherine chu har chuak thotin Starker chu hnunglam atang a vitta a thil om dan chu aron danglam le ta thuta an pahnih chuan hmun pakhata an har chuak le a glassel pakhat bula Starker ding chu an va hmu le a Catherine chuan Starker an mi man ada thin na en tir tu ani ti hrechuakin Starker hnena chu sel om na hmun chu a zota chuti lai novak chuan sel sira thil in ker chu hmu in Starker a basement a chu tiang che a hmu to ti chu hrechuakin thil angai tu chuak ta a Catherine chu potin Julia omna a hriat thei to thu le chu hmun chu asan ngalan mamo thu a soya Catherine chuan lo du lovin Starker pui thei chu ala in ring ta cheu ani novak chuan alo pot lui ve tlat bok chuti lain Starker a pui tlin hnu khan Starker no pangjok chu aron pom tanol mai Catherine te pahnih po chu ron har chuakin Julia omna a po tui aron lu bel zela novak chuan kol chu bevatin Starker a basement a ama a in khai kan na khol chu en chiang turin a shila ramze chuan novak chu check-in na atuar ti chu a hre theia ma se novak ero Julia pui tumin a in ruah man thung kol po logo chu movatin a siam tu chu Carver Industrial ani ti a hre thei ta a Miriamin Catherine a check lai mek chuan ramze chuan novak chu Julia chantura a chhuah thu a soya Catherine pona thathu soin Miriam chu novak omna chin hret turin atia novak po chu Julia zong turin helicoptera chuan a chuanga Miriam Nicholson nu chuan Catherine pon operation room a chuan a in kal khuma Starker a chanchin vel chu a chiar thale a Henry chuan dan tumma se ani po chu a kal khuma ramze le Miriam po ron thlengin engma ti thei an nei bik lo Catherine chuan Starker chu ama thluaka chuan lu tira tumta a Starker no pan lai bula chuan nunel om tak angin a in lana Starker chuan a om pui reng thei angem ti chu a zota Catherine ro in a thei lo thu a shil chuan Starker chu thin remin puitlinga chuan aron changle ta a ti zuin anin beng dai le thei shama Starker po chu ano pan laia chuan aron let le ta chu vele Starker kuta chuan ran nung te chu wak nuai in room chu aron thim deuh thuta Starker ram huai chu pola tang chuan aron chuaka novak pon kol nena tanga report dongin khol siam tu an mu chhuah to thu le chu khol chu state in an chu saka state chuan a engol tura Starker an ruat thu te chu a shila novak chuan chu mun ro san to lam chu apan ve ngal Catherine pon ram huai Starker chu a keya thalin akapa chuta chuan a thut beta a oma chuan a vitta ani ma se ani chu lo nuin ama ti na dualin Starker no pan lai pon ator vezel thu chu a shila novak po atum rama chuan thlengin sel chu an muzo haulo ma se pai pakhat ron che chu mu in an chui zuita a leihnuaya hruai lutin Julia chu an va muta a Julia pon a ma a pai pa mu kha ti chia in thok na na lo mang ve bok novak chuan glass chu kap khi in pipe chuan a chuke ta a Julia chu a chhanchhuak ta ani Catherine po nunel om taka in letin Starker chu apoma Starker chuan pui turin alo ngena Catherine chuan pula chuan hruain anun na a thla thleng chuan tuya chuan a hnimpil ta a tak Starker po chu ni rei vak lo hnuwa a boral ta ani novak le Catherine po Starker a in pona in mu in Edward a pui zel dan tur velte chu a zota a Catherine chuan Edward chu a that tuai tur thule ngai tu lo turin novak chu ati a novak pon angai tu lo thu alo shilve bok novak chuan a thluak chu alani nuai thu a soizoma report an thelua po kha center chungchang engma a thailand lo thu le
ama ngai tuan hmangin Julia an chhanchhuah ani ti chi an report thu a soi Julia pon Edward puitura phalsak le ani a Edward a thluaka thaler ni thin kha thing omna a thlak sakin beiseina thar nen anin mule ta a